thlirtute inzavaiin Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk leh vek cheu a ni. Vawinia Pathian thu kan ngaihtuah ho atan kan thlan chu nangmahni tan tap rawh u tih Lal Isua sawi hmang khan Pathian thu Sawi kan tum dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bung 23 chang 27 atangin, Tin minaran leh hmeichhia awm chuma tap tap mipui tam takin an zui a. Isua erawh chuan an lam a hawi a, Jerusalem fanu te u, min ṭah suh u. Nangmahni leh in fate tan ṭap rawh u. Nangmahni leh in fate tan ṭap rawh u tih laia nangmahni tan ṭap rawh u tiin vawinia hian helai thu hi keiin ka rawn dah a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnena i ṭawngṭai ang. Chu nung ber Lalpa kan Pathian, vawinia hian nangin hun ṭha min siamsak leh vangin i hming thianghlim chu chawimawiin awm rawh se. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, I thuin min zirtir chu keimahni hi a ni a, keimahni hi min siam thar a, min siam danglam hi i tum a. Chu Lalpa i thil tum chu vawinia hian a thar a kan lo hriat theihna turin kan rilru ngaihtuahna zawng zawng i lamah min hip sak ang che. Lalpa kan thusawi turah nang lo cheng la, ngaithlatu leh sawitu-ah i thunung thil ti thei tak chu lo puang chhuak leh ang che. Isua Krista hming kan dil e. Amen. Thawkhat lai deuh atang khan he thu hi ka rilruah hian awm thin a, awmzia hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a, aah mithiam te han sawi fiahna te pawh ka han chhiar thin a, aah mahse ka duh ang tak hianin he thu hianin min aah ei thei lo va, keimah a thawk thei lo a ni. Mahse ka rilruah khan awm ve reng bawk si a, chuvang chuan Mahni deuhah khan he thu hi Lalpan min pe a, nangmahni tan tap rawh u. Nangmah tan khan tap rawh tih hi Pathianin min rawn pe tlat mai a ni. Chuvang chuan vawinia hian he thu hmang hian Pathian thu puan chhuah kan tum dawn a ni. He thu hi Jerusalem fanu te min ṭah suh u, nangmahni leh in fate tan tap rawh u tih thu hi Lal Isua sawi kha a ni a. Vawinia hian ka rilru awm dan ang angin kan rawn puang chhuak ve tawp tawp mai dawn a nih kha min lo hriat hmasak ula a tha awm e. Pakhatna chuan nangmahni in vei rawh u tihna a ni. Nangmahni tan tap rawh u han tih kha. Nangmah leh nangmah kha in vei rawh, nangmah kha in vei rawh tihna a ni. He thu hi ka ngaihtuahna ti hian a lo zu lut zui a, midang ni lovin nangmahni leh inchhungkua kha vei ve tawh rawh u tiin ka thinlungah hian lo leng a lo thleng ve tlat mai. Kan ram buaina chu mahni nun vei kanin mi nun kan va vei a, Mi tan kan tap a, mahni tan tana chang kan hre lo va, mahni nun inbih let a, mahni nun inveina chang reng reng kan hre lo va, mi nunah kan buai a, mi thil tih danah, chumi khami tih danah tiin kan buai a, aa khalam kha chu buai loh tur vek chu a ni lo. Kan buai chang te pawh awm ve tur a ni. Amaherawh chu mahni intheihnghilhin, mahni inveikanin heta mi nun kha kan va ve a, heta mi thil tih dik lo kha kan va hre vak a. Chu chu Lal Isua hian a lo duh teh chiam lo. Nangmahni leh nangmahni kha invei rawh u, a ti a ni. Midang vei lo tur tihna chu ni miah lo. Awmzia chu midang i vei hmain nangmah kha in vei rawh. Midang vei chung reng khan nangmah kha in vei tel rawh. Mi kan vei a, mahni kan intheihnghilh a. Maw, mi a kan va buai vak a, mahni nun reng reng ngaihtuah tawh lovin, mahni nunah enge ka nunah siam thar ngai awm, enge ka nunah hian ti thar ngai awm tih ngaihtuah miah lovin mi tan kan tang a. A tawk tawh e. Nangmahni leh in fate tan tap tawh rawh u. Nangmah tan khan bei ve tawh rawh tiin Lal Isua hian min hrilh a ni. Damlo tan mi tan kan tawngtai a, harsatna nei mi tam tak tan kan tawngtai a, mi testimony, mi counselling te kan ngaithla kan nei thin a. Unaute u, chua chuan duh tawk tawh suh u, nangmah pawh kha in vei tel ve tawh rawh tih hi Lalpa thumin chah chu a ni tlat mai. A van danglam teh reng em aw? Mi nun kan va teh a, kan va sawisel a. Lal Isua ngeiin, Sawisel suh u, sawisel a inawm loh nan, in tehna ngai bawkin an teh ve ang cheu a ti ang khan. Mi mita hmawlh te awm kan va hmu a, mahni mita khan chhuk awm kan hmu si lo. Bible in Lal Isuan an sawi dan tak phei chu unaute mita hmawlh te tak te awm a ti. Chu chu kan va hmu em em a, mahni mita khan chhuk chu kan hriang a, hmanlai Mizo inah khan awm thin a, thing lianpui mai hi a ni. Chu mi lianpui chu kan hmu lo va, mi mita unaute mita hmawlh te tak te tang kha kan va hmu a, unaute u kan sawisel chiam a. An that lohna, an dik lohna kan hrilh chiam a, kan tih lo tur chu a ni hauh lo vang. Amaherawh chu, unaute u, nangmah in hmu tel ve tawh rawh tihna a ni chu. Mi ringawt hmu tawh lovin nangmah kha in hmu la, nangmah kha in chhin ve rawh tihna a lo ni zawk a ni. Chuvang chuan Lal Isuan, Jerusalem nute u, kei chu min ṭah suh u. Nangmahni leh in fate tan ṭap rawh u tiin Lal Isua hian min hrilh zawk a ni. Lal Isua kraws kawng zawh lai thu kha a ni a. Lal Isua kha kraws puiin hreawm takin zankhua sawisakin a awm a. Chau em emin kraws chu a pu a. Chu kraws a pu chu Jerusalem nute hian an lo khawngaih em em mai a. Mahse Lal Isua chuan, Aw nangni Jerusalem nute u, min ṭah suh u. Kei chu min ṭah suh u, nangmahni leh in fate tan khan ṭap zawk rawh u, tiin Lal Isuain a sawi. Mi dang aiin keimah min khawngaih tawh lovin nangmahni kha va inkhawngaih zawk rawh u. Nangmahni tan khan va ṭap zawk rawh u a ti na a ni. Mi dang aiin nangmahni in vei rawh u. Mi fate aiin in fate kha vei tawh rawh u. I unaute nun aiin nangmah nun kha vei tawh zawk rawh tiin Lal Isuan a sawi niin ka hre tlat. Mi thil tih sual te hi chu zawh ngai miah lovin kan sawi sak zat zat thei a, mahni thil tih sual erawh chu kan hai der a, mi nun tha lo chu kan hre em em a, sawi nuam kan ti em em mai. Aw, thil i tih sual ve zeuh te, thil ka lo tih sual ve zeuh te hian min delh lo em em, a chhan chu kan hai der tlat a. Heta mi kan ngei ruk em em in thil an ti sual chiah chuan kan hre kar mai a, kan chang kar mai a tiraw. Chu mi kha kan va hre em em mai a, mi thil ti sual ah kan buai em em mai a. Mahse vawinia Lal Isua min chah chu maw, nangmah tan khan lo buai ve tawh rawh. Nangmah kha lo inbuaipui ve tawh rih rawh a tiin ka hria. Helai ah hian lo selfish ve tawh rawh tihna chu a ni lo. Nangmah hma kha lo sial ve tawh rawh tihna erawh chu a ni lo tih hria teh ang. I thlarau tan khan lo buai ve tawh rawh tihna a ni. Mi thlarau nun buaipui reng rengin kei pawh ka phili thin a, ka buai thin a. Mi nun tha lo te, chutiang chuan sim ngai an nei te sim tir turin tan ka la thin a. Amaherawh chu vawinia hian Pathianin ka hnena thu a sawi chu maw, nangmah kha lo inbuaipui ve tawh rawh. Bena, nangmah kha lo inbuaipui ve tawh rawh. I thlarau tan khan lo thawk ve tawh rawh tih hi ni tlat. Mi nun tha lo te ka lo teh nasa em em mai a. Mahse chumi tur chuan Lalpan min lo ti reng reng lo. Keimah nun tha lo ngei hi teh a, keimah nun tha lo siam that ngai zawk hi siam tha turin Lalpa hian min lo duh zawk a lo ni a. Chutah chuan mahni nun vei chungin midang vei la, mahni nun nitin a siam tha chungin midang nun siam that hna thawk ila, ram siam that hna hi thawk zawk ila, chutichuan chuan kan ram a dam ang. Unaute a dik takah chuan mahni nun pawh dik hlei lovin, mahni nun pawh siam tha bik hlei lovin rawng kan bawl a, mi kan enkawl a ti rawh u. Unaute kan enkawl a te ngei pawhin kan tehna ngai bawkin min lo teh ve a, min hmu tling thei bik lo a nih hi mawle. KTP ve si, Kohhran Thalai Pawl a inhmang ve si, Rawngbawltu ve si tiin min teh let a, kan tling thei lo. A chhan chu vawinia hian mahni nun kan inbih let lo va, mi nun buaipui reng rengin rawng kan bawl a, mahni intheihnghilh thakin, mahni nun siam thatna thawk theihnghilh thakin, mi nun siam thatna, ram siam thatna kan thawk a, unaute u, min teh let ve khan kan lo tling zo thei lo a nih chu. Chuvang chuan vawinia hian Pathian thu min chah chu nangmah kha lo inbuaipui ve tawh rawh, nangmah ngei kha lo inchhin ve tawh rawh tiin vawinia hian Lal Isua'n min zirtir a ni. Hei, tunlai lar em em chu social distancing kan tih, midang nena inhlat a awm hi a ni a. Pawimawh hle a hei hi midang hnaih loh tur tihna a ni a, social distancing kan tih chuan. Midang nena inkar hlat a awm a, midang hnaih lo. Mahni a awm tur, midang hnaih lovin tihna a nih chu. Midang ni lovin nangmah nunah khan lo buai ve tawh rawh tihna a te pawi ngai tih ang u. He social distancing hi. Hei Facebook te inchhiar teh u. Instagram te an lut teh u. WhatsApp pangai hrim hrim pawhin lut teh u. Mi te reng rengin kan buai a. A chumi chuan chu chu a sawi leh tawh asin. Chumi chuan chu chu lo ti leh tawh a mak ek a ni. Unau chu social distancing tha riau mai. Mi nen khan lo inhlat ve tawh rawh. Nangmah khan lo awm ve tawh rawh. Nangmah nun ngei kha lo bi ve tawh rawh tih nan i he social distancing hi khawvel thilah chaw i hmang lo vang. Thlarau lam thilah pawh i hmang tel teh ang. A va tha em? I thlarau nun kha lo in enfiah ve tawh rawh. Mi thlarau nun teh tawh lovin i thlarau nun kha lo teh ve tawh rawh tih na a ni. Hei Mizo chu kan buai lehna chu vanram kai leh kai lo tur te kan lo chhut nasa ang reng khawp mai a. Mahni ka kalna hmun pakhatah chuan an lo ti ti laih laih mai a. Chutan an sawi chu ani hi chu vanram kai pawh ka ring lo. Ani hi chu vanram a kai ang ti khanin mi khan lo teh kual a. Unautu, mi vanram kai leh kai lo tur teh teh tawh lovin keimah ngei vanram kai nun nei ka ni em? Van nun nei ka ni em tih in teh tawh zawk ila. Mi nun va chhut kual lovin mahni nun hi in chhut ila. Vanram neitu, vanram kai tur chiang sa ka nih chuan unaute u, vanram nun nei lo te nun kha i buaipui chauh tawh zawk ang u. Kan hrethiam em? Mi vei loh bur tihna lam chu a ni chuang lo. Mahni in vei chungin midang i vei ve tawh ang u. Nangmahni tan tap rawh u a tihna tak hi a ni. Hei, thlarau bo te kan hmangaih a, inkhawm ngai vak lo te kan hmangaih a, an inkhawm theih dan tur kawng te pawh kan zawn sak nasa thin a nih kha. Kan hmangaih em em a kan vei a ni. Mahse unau chu a hmangaihtu, a veitu te zawk hi kan vei awm tawh zawk em tun hunah te hian? Mahni in vei na chang hre lo, mahni nun in en let na chang hre lo, ringtu te u lo harh chhuak tawh ula, vawinia hian nangmahni ngei kha lo in vei tawh ula, nangmahni tan khan tap ve tawh rawh u tihna a ni. He ka thlarau bo te member hla kan tih te tan kan chap a, nasa takin kan tawngtai thin a. Mahse tun hunah chuan nangmah tan ngei khan lo tawng ve tawh rawh. Nangmah nun ngei kha lo bih chiang ve tawh rawh. A tha lo lai ka siam that hun a ni tun hun hi. Unaute u, Jerusalem nu te hian Lal Isua Lal Isua hnenah an fate an hruai thin a. Lal Isua kha an ngaina em em a. Lal Isua kraws rit tak pu an han hmuh te khan an lainat a, an khawngaih a ni. Mahse, an lainat em em, an mittui ti tla hialtu, an chapui hawm hawm Lal Isua Krista chuan maw Jerusalem nu te hnenah chuan, Min cha su, nangmahni tan tap rawh u, a ti. In fate tan tap rawh u ti ta hlauh a ni. Unautu, kan ramah hian nu ho te tan pawh a ni a, tu te tan pawh a ni. Mahni fate tan hei kan tha ngai, mi fate sualna te kan hre lutuk a, thenawmte sualna te kan hre lutuk a, thenawmte relna turte hi kan hre lutuk a. Unaute u, nangmah nun ngei kha lo bi ve tawh rawh, vawiin atang chuan tihna a ni tlat mai he thu hi. A van danglam em? Pathian hmangaihna te, Lal Isua min tuarsakna te han hriat a, han ngaihtuah hi chuan mittui hi lo tla awl em em mai a tiraw. Rinna thla han zar ila, Kalvari mual han hru delh delh mai ila, Good Friday dawnah han thlawk phei delh delh mai ila thlaravin. Aw lunglen thlak a ni tiraw. Kalvari tlang hian ringtute lung a ti leng thin a, unaute u kan chah a chhuak thin a, kan Lalpa thihna hmun, kan Lalpa tuarna hmun an thlen meuh phei chuan mittui hi dan rual lovin a lo luang chawr char mai a nih hi. Marawh chu chu kan lainat em em, kan khawngaih em em, Lal Isua kan tana tuartu chuan maw nangmahni tan khan ngaihtuah rawh u, nangmahni tan khan tap rawh u min ti zawk tlat mai. Chuvang chuan kan ram a dam lo kan ti thin. A bul ber chu kan chhungkua, kan mimal nun hi a ni a. Mimal tinte, chhungkaw tinte hi Lal Isua nei ila, Lal Isua i kan ramah hian zalen sela, keimahni nunah hian thu nei theuh sela, Aw, a tlangau puitute ngei nunah pawhin a lal loh chang hi tam thin a. Aw Lal Isua i ka nunah hian lal reng sela, ka nunah hian hotu ni reng sela, engah nge kan buai ang? Engah nge kan ram hi dam lo vang? I nunah khan Lal Isua lal reng sela, Isua i nei leh nei lo, i thil tihna apiangah khan Isua tel ve rem em tih te kha lo inchhut la. Chutih hunah chuan kan ram hi a dam ang. Chuti ni lova, Isua keimahnia pawh lal tak tak bik loh laia midang hnena lal tir vak tumna te hi unaute u i sim tih ang u. Chuvang chuan tun hi ṭah hun a ni a. Tun hi ṭah hun a ni a, Lal Isua la nei lo te tana ṭan lak hun, chetchhuah hun, mahni nun in enfiah hun, kan chhungkaw nun enfiah hun, kan chetchhuah hun a ni. Kristian chhungkua biakin a tui taka kan sawi thin te, kan ngaihthlak thin te kha tun hi keimahni chhungkua kan hman hun, keimahni nun, kan chhungkaw nun kan bihchian hun a lo thleng ta a ni tih te i pawm thiam ang u. Lalpa hian kan ram dam lohna hi chiang takin a hria a, chuvang chuan chhungkua bul tan thar turin min ko a, hun tha min pe a ni mai lo maw tun hun hi i ngaihtuah teh ang u. A pahnihna chuan tun hi siam that hun lai a ni kan ti a, tun hi siam that hun lai a ni. Tun hun hi a pawimawh em em lai niin ka hre ve tlat. Siam that hnathawh hun laia hun pawimawh em em a ni. Kan vei em em hna tha kan thawh theih hun chu tun hun hi a ni a. Hei min lockdown reng mai a, curfew ni reng ringawt mai a, a buaithlak hle mai. Mahse ringtute tan chuan kan chunga thil lo thleng, harsatna lo thleng te kan chaw a ni kan ti thin a ni lawm ni. Harsatna lo thlen a, natna te dam lohna te lo thlen hian ringtute tan chuan chaw a ni kan ti a ni lawm ni. Ani chuan tun hi chaw ei hun a ni. Harsatna lo thleng a nih hi kan ramah chaw ei hun a ni. Inchhungkua khan chaw in ei tawh em? Ringtute tana harsatna chaw chu in ei tawh em? I mimal nun khan i ei tawh em chu thlarau lam chaw chu? Harsatna kara Lalpan chaw min pek chu i ei tawh em? Chaw chu eng nge? Kan rilṭama kan ei ṭhin puarna, tlai leh fanna, tlai leh puarna maw? Ka puarin ka fan e kan tih ṭhin chhan chu chaw kan ei vang te hi nia. Unaute u, chaw chu in ei tawh em? Rilṭam vak lo pawhin chaw hi ei a ngai tho a, taksa mamawh thil a nih avangin. Vawiin unau duh dang te u, he harsatna kan ramin kan tawh mek, he pandemic ah hian ringtute tana chaw, harsatna kara chaw chu i ei tawh em? Chaw chu in ang kher lo vang. Enge Lalpa ni hnenah thu a sawi tawh? Kha khai chaw a ni. Enge Lalpa nen in inpawlna boruak? Kha khai chaw a ni. Chu chaw chu kan ei duh em? Aw le, tuna kan thil tawn mek hi ringtute tana chaw tha tak a ni a. He harsatna hrileng hi ringtute tana chaw a ni. A chhan chu kan insiam thatna tura Lalpan chance min pek a ni. Chu chu chaw a nih chu. I nun dik lo lai, in chhungkaw boruak tha lo lai, siam thatna tura chance Lalpan min pek chu tun hun hi chaw ei hun chu a lo ni. A van ropui em? Kan chhungkua, kan mimal nun kan siam that theihna tura Lalpan hun tha chu tun hun hi min pek a ni. Nehemia chuan Jerusalem chhiat thu a hria a, chu Jerusalem-ah chuan kulh ropui tak mai a awm a, a mipuite pawn tam thin an hlim em em thin a ni. Mahse chu Jerusalem kulh ropui leh mawi tak chu a kulh a lo chim a, a kawngkhar te lo kang a, a kulh te chu a lo chim rem rum mai kha lo ni a. Nehemia chuan a lo hriat vel rang takin lal hnenah a kal a, Jerusalem siam that a dil a, Jerusalem khawpui ropui tak ni thin kha hmeithai nuang mai a lo ni ta, tiin an lal hnenah siam tha turin, siam that hna thawk turin a dil a ni. Unaute u, a tha lo tih a hriat rual khan Nehemia khan siam tha turin a kal thei nghal bik lo. Lalin phalna a pek phawt a ngai. Nehemia hi heti hun lai hian Lalno hlantu a nei a, a ni a, hna a nei a. Jerusalem kha vei em em mahse hna a neih tlat avangin Jerusalem lamah kal ngawt thei lo. A hna kha thaw ngai a ni. Mahsela, an lal hnenah an lal chu Lal Artazerzia a ni a. Chu chuan Jerusalem siam thatna thawk tur chuan Nehemia chu kal a phal ta hlauh mai a, a remtihsak hlauh mai a ni. Phalna lehkha pawh an lal chuan chiang takin a pe a. Kawng laka buai lohna turin phalna lehkha pawh a pe thlap. Unaute u, keini pawn kan ram hi kan ve a, WhatsApp group ah te hmun tin kil tin ah kan sawi a, Facebook, Instagram thlengin hei Instagram ah te hian tunhma kha chuanin thlalak ringawt maw mahni hmel thlalak ringawt nuihza thlak ringawt kha hmuh tur kha awm thin. Mahse tunah chuan ram ve em em mai ten lo chhuak a tikha ram vei thu nawn tlang au pui nasa tawh mai a ni. Kan vei em em a ni kan ram hi. Ka group awmna pakhatah chuanin mi pakhat hian ti hian a sawi a, kei chu ka hlim thei lo, mi hlim an tih pawh hi ka ni lo a ti a, kan ram ka ngaihtuah hian hlimna tur ka hmu lo. Rum leh nau vei angin kan ram tan hian ka tawngtai a, ka tap a ni a ti. A hlim thei lo a ni kan ram a ngaihtuah hian hepa hi. Unaute chutiang khawp chuan kan ram hi kan vei tlang. Kan ram siam thatna thawk turin kan bei nasa em em. Unaute u, tun hun hi kan ram siam thatna tura kan thawh hun a ni a, tun hun hi kan chet chhuah hun chu a ni. Chutiang khawp ram veitute u lo ding chhuak rawh u le. Tun hi au chhuah hun, tun hi eng hun nge siam that hun lai a ni. Dik lo lai te, a chhe lai te kan au chhuah pui mek a, kan siam that hun lai tur a ni. Nehemiah ang khan kan ram i din thar a ngai tih kan hria, kan vei em em mai a, mahse siam tha turin kan ke kan pen thei lo va, kan nitin eizawnna kawngah kan buai thin a, Aw hetlama Kohhran rawngbawlna lama lo thei lo thil ti ngai a lo awm leh a, chutiang zelin aw siam that hna kan thawk hman lo a ni. Mahse tununah chuan Lal thupek a lo thleng a, Lal thupek chuan phalna Jerusalem kulh, Mizoram kulh siam thatna tura permit min pe chiang takin Tlai tin chanchin thar an puang thin. Chu chu lockdown tuman mahni in chhuahsan lo tur tih hi permit a ni. Lal thupek a van tha em. Chu lal thupek chu vawinia hian kan nena lo thleng ta. Tum dangah chuan hnai thawh thin a ngaih avangin, nitin eizawnna kawnga i kal thin a ngaih avangin, Chhungkaw tan i thawk man loh chang a lo awm a, Kohhran rawngbawlna lo kal a lo ngai leh a, aw inkhawm loh zanah pawh committee a lo awm leh a, chutiang chuan i thawk man lo thin. Mahse tununah chuan Mizoram kulh siam tha turin, Hallelujah! Mizoram kulh din thar leh turin tunah hian Lalpan hun min pe a ni. Lal hnen atangin phalna lo thleng ta, tunun i kan siam tha tun lai tur chu a lo ni. A van ropui em! Tun hunah hian kawng a inhawng a, tuman an dang lovang che. Chu siam thatna a thawktu chuan Nehemia pawh kha maw Jerusalem Judai ram thlengin kal pharna permit a pe. An lal khan lehkha ken tir. Lui ral roreltuten an lo dan lohna turin Nehemia chu lehkha ken tir a. Vawinia pawh hian engatinge hna in rawn kal lo, engatinge zirna in rawn kal lo tih a ngai lo. Engati a rawn inkhawm lo min ti thei lo, chuan chu khatiang zawng zawng kha theih lo chu phalna chiang takin min pe. Amah chuan camping kan duh vang te, kema luh kan duh avang ten chawlh lak te a lo ngai a, kan zirna te kan chawlh a lo ngai thin a, kan hna te chawlh a lo ngai thin a, mahse chung zawng zawng chu tununah chuan dil hran ngai lovin kan chawl sa tawp. Chunglam hian permit min van pe tha em aw, he ram siam tha turin, inchhungkaw din thar turin, i mimal nun kha siam thar turin tununah hian chunglamin permit lal thu chu thu tawp a nia, chu lal thu chu kan enah lo thleng a nih hi mawle. Tun hun hi siam that hun, Lalpan siam that hna thawk tura hun min pek chu a ni. Unaute u. Khawhar lenpui te hi duh viau mai la lo theih tawh lo. Mahni kha lo in lenpui ve tawh mai tur. Hei keini pawh lockdown line te khan chhiat kan tawk a. Tum an lo leng lo a khawhar thlak khawp mai. Chhungkua tein kan awm a, an awm rak rak mai a. A khuar thlak em em. Mahse tun hunah chuan maw a rem lo vek mai. Mahni leh mahni inbuaipui hun a nih chu a van chiang em. Mi khuar lenpui tum vak theih pawh ni lo, mahni leh mahni inbuaipui hun tihna a nih chu. Unaute u, Covid hi lo reh hunah chuan engkim kha lo pangai leh mai dawn. Chuti hunah chuan inah pawh kan awm hman mang lo leh ang a, hei aia hun tha hi awm dawn em ni? Kan chhungkaw kulh siam thatna tur hi hei aia hun tha hi awm dawn chuang em ni le? Tun hun hi Lalpa hun min tiam, Lalpa hun min pek hi a ni. Chuvang chuan kan ram siam thatna tur, kan chhungkaw siam tharna tur, kan mimal nun siam tharna turin Lalpan hun tha min pek hi i hai der lovin siam that nai thawk ang u. Kan ram siam thar han tih ah khan Mizoram chuan siam thar engtin nge kan tih ang tih vak dan awm chuang lo, chhungkua atang khan a ni mai, mimal nun atang khan a ni mai, tun hun i Lalpa hun min pek a ni. Unaute u, kan hnathawhna ah chawlh la ka ngai si lo, kan zirna ah chawlh la ka ngai bawk si lo, hei ai hun tha hi Lalpa hian min siam sak reng lovang tih hriain tun hun hi Lalpa thu min pek hun a bawhbuai miah lova. Kan thawh theih hun lai a ni. Keini pawh hi Pathianin lehkha min pe a, chu chu kan ina awm tura lehkha, kan chhungkaw kulh siam tha tura lehkha, kan mimal nun siam tha tura permit min pek hun lai a ni a. Chuvang chuan tunah hian kan chhungkaw kulh siam tha turin Lalpa tan i pen chhuak ang u. Rom bung 13 chang sawm pakhatah Paula'n Tunlai thil awmzia in hriat avangin muhil thaw har a hun tawh tak zet a ni, a ti ang khan. Kan tunlai boruak hi thlir thiam ila, muhil te tho tawh ang u le, muhil te lo tho tawh rawh u, siam that hna thawk turin, inchhungkua siam that hna thawk turin muhil te lo tho rawh u le. Hei heti hun laia Rom khuaah hian Kaisara hi lal a ni a, Kaisara hian ngaisang em em mai a. Paula hian Isua Krista ringa inhmangaih tawnna lam an uar loh thu te a sawi a. Heti hunlai Kristian te hian Kaisara ringawt khan buaipui a, anmahni chak zawng duh zawng apiang an buaipui a. Chuvangin Paula chuan tunlai thil awmzia inhriat avangin Rom mite u har rawh u, Kaisara ringawt ngaisang lovin, Har rawh u, muhil teh u, tho tawh rawh u, zan hi ral lek lek tawh, khua var dawn tawh. Chuvangin thima thil tih chu pain eng thuamin inthuam rawh u. Nangmahni chak zawng, nangmahni duh zawng ringawt buaipui tawh lovin muhil te tho ula, Lalpa lam hawi rawh u, a rawn ti a ni. Aw, keini pawh ni chiah. Covid kan buaipui em em a, mahni chak zawng, mahni duh zawng tiin kan hman hlel a. Rawngbawltute ngei mai pawh mahni chhungkua siam that tum reng reng lo, mahni chhungkua buaipui tum reng reng lo, enge kan chhungkua hian dik lo lai awm tia ngaihtuah reng reng lo. Mahni chak zawng ringawt buaipui a, film ringawt, movie ringawt ngaihtuah, mahni duh zawng ringawt hna thawk a. Hman hlel teh u, muhil teh u, tho rawh u, inchhung ka kulh siam that hun a ni tiin vawiin Lalpan thu min pe, nangmahni tan chat ve tawh rawh u, nangmahni ka lo inbuaipui ve tawh rawh u min ti a ni. Chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Haw u, thima thil tih pahin eng thuamin, Krista thuamin inthuam ve tawh ang u. Kaisara ringawt, Covid ringawt buaipui tawh lovin mahni changzawng duhzawng kalsanin Lalpa lam i hawi teh ang u. Le, a tawh berna a pathumna atan chuan engtin nge kan siam thar anga, keimahni tan chuan engtin nge kan ṭah ang? He thui pawimawh hle mai. A tih dan hi a ni pawimawh thin chu. Hei, ka sawi thiam kher lo mai thei a, a tih dan kal hmang kha. Nangmahni theuhah vei in lo neih ka ring, in chhungkua khan eng nge dik lo lai, i mimal nunah khan eng nge dik lo lai, khami zela kha siam that ngai chu a ni a, a kawng chu Lalpan a kawhhmuh ang che u. Phone ka nei a, he ka phone hi nei ringawt mai ila, engtin nge ka lei ang? Maw? Thil tha ka duh a, phone ka duh a, engtinge ka lei ang tih lai kha a pawimawh a ni a. Siam thar a ngaih thu kan tlang au pui vak a, engtinge kan siam thar ang, engtinge keimahni tan chuan kan tha ang tih kha a pawimawh. Kan ram a dam lo siam thar a ngai, keimahni kan chhungkua chu engtinge kan vei ang a, engtinge kan chhungkua tan, kan mimal nun tan kan tha ang tih hi a pawimawh chu a ni. Pakhatna chuan Simin Lalpa nen ei kir ang u. Sim han tih khan tha lo zawng zawng kal kan tihsual zawng zawng kalsan kan tih thin thil tha lo zawng zawng kalsanna a ni. Johana chuan Mathaia bung thuma kan hmuh chu Sim rawh u, vanram chu a hnai tawh. Lalpa lamlian sial ula, a kawng te tingil rawh u, tin a rawn au a. Simna hi a pawimawh em em. Simna tel lovin vanram mi a nih theih lo a, simna awmzia chu sual vanga inchhir mai ni lova, Pathian thu avanga sual pawi tia sual kalsan a, Pathian lama nun hi a ni. Pathian thu kan hria, kan dawngsawng thiam viau va, mahse kan sual kan sim lo. Ho inchhungkua khan enge insual? Inchhungkua khan enge Pathian duh lo zawng thil tiin neih kha kha lo sim rawh u tiin vawinia hian Lal Isuan min chah a ni. Simin Lalpa nen ei kir ang u. Chu chu kan siam tharna tur chu a ni. Pathian lam i hawi ang u. Pathian duh lo zawng kan chhungkuain kan lo tih thin te kalsanin Lalpa nen ei kir ang u. Chu chu kan siam thar dan tur chu a ni a. Kan siam that tur chu sual sim lova Lalpa lama ke pen bansan a, sual sima Lalpa hnena tluk luhna tak tak hi kan nei thar a ngai a ni. Enge sual tih lam chu ka sawi hman tawh lovang. Keimahni hrevah khan a chiangin ka ring. Pathian duh loh zawk kan thinlung a lo ri ral ral thin. Kan chhungkua, kan mimal nunin kan tih mek laia a tha lo hle a ni tih Thlarau Thianghlimin keimahni a min lo hriattir thin a kha maw Pathian duh lo zawk kha ngaihtuah ila chu chu kan sim tur, kan siam thar tur chu a ni. Mi tan ni lovin mahni tana tan lak hun Nangmahni tan tap rawh u tih awmzia chu mi tan ni tawh lovin mahni tana buhchhe khawl hun a ni. Mi tan Pathian thu ngaithla tawh lo vila, mi tan chauh Pathian thu sawi tawh lo vila, mahni tan sawi tel ve tawh ila, mi tan ngaithla tawh lovin mahni tan Pathian thu ngaithla tawh ila, chu chu Lal Isua pawhin a duh chu a ni. Amah Isua va khawngaih lam ai chuan Keimahni leh kan chhungkaw tan thalem ngai zawk turin Lal Isua'n min duh a ni. Chutiang taka Lal Isua chu kan chhungkua thu kan neih tir a. Kan mimal nuna thunei bera kan hman phawt chuan kan ram leh hnam hi Lalpan a ti dam ang. Kan politics leh kan khawtlang nun tha lo zawng zawng hi Lalpan min siam thar sak dawn a ni. Politics tha lo zawng zawng te hi chhungkua atanga lo intan a ni. Mimal nun atanga lo intan a ni. Keimahni mimal nun zel kan felna, kan tihdikna, Pathian lam kan hawina khan Pathianin mal min sawm sak dawn a. Unaute u, ka sawi fiah seng lo ang, ka sawi thiam lo. Chhungkua leh mimal nun hi hmasa ber an lo ni. Naktuk a enge lo thleng dawn kan hre si lo va, chuvang chuan tun i siam that hun, mahni tana chah hun, mahni inbuaipui hun a ni. I thlarau nun dik lo zawng zawng Lalpa nena in inpawlna dal tlat thin. Pathian nen an inpawl thuk dawn a mahse pawl thuk theih lo a kaptu awm tlat. Kha mi kaptu tak a kha sa tlak hun vuak thiah hun a ni a, tun hun i Lalpan Hun tha min pek a ni. Kan chhungkua leh vanram inzawm theihna tura Lalpan aw hun tha min pek hun lai a ni a, i baw pel lovang u, mi tan ni tawh lovin mahni tan i buai ve tawng u le. Mi tan buai loh kan tih khan mi thlarau nun ngaihtuah lova, mi thlarau nun ngaihsak loh lam ni lovin Unaute u mahni inbuaipui chungin mi thlarau nun i vei ve tawng u tihna a ni. Kan thawh theih hun chhung a rei dawn lo va, hun tha min pek hi rei dawn si lo. Chuvangin Lalpa hawi lam hawi la, Lalpa tan i nung ang u. A nungate chuan mahni tan an nun tawh lo va, an thi aia thia tho leh tan an nun tawh zawkna turin a ni. Mi zawng zawng thi aiin a thih ni. Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.